Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan milem biakna laka fimkhur tih hi thupuiah kan hmang leh dawn ang a. Hei hi vawiin kan nun kawng hruaitu ah devotion atan kan hmang leh theuh dawn nia. A hmasain Numbers bung 25 chang thum thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Tin Israel ho chuan Peor hmuna Baal chu an pawm ve ta a. Tichuan Israel ho chungah Lalpa thin chu a alh ta a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Israel fate hi an aia hnam lian zawk te hual vel karah an khawsa thin a. Hnam te leh chak lo tak an ni a, inrelbawlna mumal nei lovin tribal hnam anga lo nei leh ran vula innghat tlat thin kha an ni a. Lalpa malsawmna an dawng a, an kut kawih malsawmna hlu tak an chang a ni. An mamawh an nei a, nimahsela an chheh vela hnam dangte Pathian chanchin an lo hre chiang zel a. Kanaan ho Pathian Baal te kha chi thatna Pathian, God of Fertility, tih a nih avangin malsawmna dang duh belhna avangin duhamna chuan an nitin kham khawp nei reng chung khan Milem Pathian hmaah a lo va kun tir a, milem biaknaah an tluk luh phah a, a pawi em em a ni. O Martin Lloyd Jones chuan, Miin a nun leh hun, a chakna leh sum a tuipui chuan Pathianah a bia a, a nunah a Pathian tak dinhmun chu luahlan a ni thin a lo ti a. Hei hi Israel mite nunah pawh hianin a tak takin kan hmu a ni. Gideon-a chu Lala siam an tum a, a duh lo va. Ral lak sum atangin rangkachak bengbeh te rawn pe khawm turin a ngen thung a ni. Shekel sangkhat zasarih zet an rawn pe khawm a, chu chuan ephod a siam ta kha a ni a. Rangkachak hmanga ephod chu Israel ten Pathianah an lo be ta hial a, an hmelma te an hneh zo chauh a, tlukna a lo thleng leh ta nghal mai a ni. Vawiinah hian kan nunah Lalpa aia lian zawk kan lo nei palem. Exodus bung 20 ah chuan Pathianin dan sawma pekah a hmasa berah kan hmu a, Lalpan dan a pe a ni. Lehlin hluiah chuan keimah lo chu Pathian dang reng reng i nei tur a ni lo tih a ni a. A sap tawnga lehlin dan hriat nuam zawkin dan tawngkamin han dah dawn ta ila, keimah lo hi chu Pathian dang reng reng nei suh tihna a ni. Kan nuna kan dah len ber leh kan dah pawimawh ber leh kan ngaihtuahna leh kan tha leh zung kan sen ber hian Pathian dinhmun hi a lo luah lan rang khawp mai a. Lalpa dinhmun an lo luah lan thuai mai zel a ni. Sum hi a Pathian theih viau mai a, politics te pawh hi a Pathian theih viau mai. Zu leh ruihhlo te pawh hi a ni zel a ni. Kan thinlung zawng zawng, kan thlarau zawng zawng leh kan chakna zawng zawnga amah kan hmangaih ber na daltu apiang hi Pathian dinhmun kan thinlunga luahtu a ni fo thin. Chuvang chuan kan hlimpui emaw pawh ni sela kan thlarau tan a pawi a ni. A tak Krista buaipui lova object cross Pathian palh te pawh hi tunlai khawvelah a hlauhawm viau a ni. Chuvang chuan a tak hmuh theih thil tam tak kan buaipui te hianin hmuh theih loh Pathian hi a hliah bawvang tih a hlauhawm viau mai a, kan fimkhur a ngai em em a ni. Israel te pawhin ram tiam pana hma an sawn reng lai khan Peor hmun an thlen meuh chuan milem Baal hmaah kun pawi tih lo nan lo nei fel reng tawh mai a. Kan tunlai khawvel state budget session te, sorkar system te, kan hnathawh dan te leh kan contract hna sul hnu te kan en te hian ti rawh u. Kan ram kawngpui dung leh vang a kan thlir te hian Duamna avang hian Kristian ramah thilin a nih tur ang a ni hlei thei tawh lo va. Pathian dang hi kan thlarau hianin a lo zui nasa lutuk te pawh a ni mai em tih te min ngaihtuah tir viau a ni. Milem Pathian lakah i fimkhur zel ang u, kan Pathian taka ngei hi i be pawp zel ang u tih hi thupui pawimawh tak a niin ka hria. Kan sawi tak ang khan Israel te ngei pawhin. Gideon-a'n a puithiam kawr hmaah ephod a siam ang mai mai pawh rangkachak atanga siam a nih tak avangin Pathian ang hialin kha puithiam kawr kha an be hman a nih chu. Chutiang chuan kan rin loh leh kan beisei loh tak tak hianin thil hrang hrang hi a Pathian theih tlat mai a. Lalpan kan nuna pawimawh ber leh a ropui ber nihna a chan tawh lova Lalpa dinhmun luah lantu apiang hi sum a ni emaw, ruihhlo a ni emaw, nawm chenna a ni emaw, eng pawh hi Pathian min then tirtu a nih chuan chung chu kan lo Pathian hman zel a ni tlat mai a ni. Hei vang hian ringtute tunlai khawvelah materialism-in min chim nasat em em na khawvelah hian Pathian dang be lova Pathian tak, Pathian nung ngei chauh be zui zel turin kan rilru i siam thar teh ang u. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian milem Pathian laka fimkhur tih thupui hmangin i thuchah kan pawng chhuak leh ta. Israel ten nangma rawng emaw an bawl an tih reng lai khanin Pathian dangte an lo be leh hman tlat thin mai. He ramah ngei pawh hian Lalpa nangmah ringtu inti chung hian Pathian dang kan nei palh thei tlat a ni. Kan tunlai khawvel hmasawnna leh materialism-na min chimna karah hian nang Pathian nung leh Pathian tak chauh betu kan ni a, nangmah hnung zuitu dik tak kan la nih zel theih nan kan kawng zawh nangin min hmuhfiah tirin kan thlarau mit min ti meng zel ang che. I khawngaihna leh malsawmna Lal Isu hmingin kan dil e. Amen.